Tunah hian petrol pump views a ti lang a. Mister Benjamin Hey y'all come look at this. Hei hi Mister Benjamin nia Vawikhawm dah khaw chin hi enge i ngaihdan Zawnuam hi kan him vek i i ring em i ngaihdan te han sawi teh. A rial khawp mai. A vawt i ti em? Ti lo ti lo. Aw tunah hian vawkpui te kan kawm dawn a ni. A vawt i ti em? Aw vawt an ti nih hi hei. Aw hei e hei phei chu rawn dak nasa lutuk aw hei aw vawiin khua hi a nuam lo a ti ngang a ni. You know what? Alright. Maybe they said cringy so that like it's actually it's probably like fucking PT scary. Let's click on it. A rawn sawi nasa mai. Aw a vawt i ti em? Umm.